Clear tu te chibele vekule in khuate vot vem boruaka vot vur maya zanlama na thok thin tan chuan chet vela bui thla tak hop mai changchepa ni boxi chuan no pangmut nuwa a record tangai thin sia a ha thlak thin te ania tuna kan film en tur hi the calendar killer kumsang ni somni pangan ti chu ania ala thar lamang reng view maya chuti rolin a film hi a boring in ti mai theya atopa ti trokom tiang khan atop lama a film hi haron fi chau donani mechi pakhathin hi khurkhelawin alo muwa apanga chun chukchu te wak vela aron har chuan banga chuan rong sen hian thilloin ziakin niruk thasom pahnia ama emo nangma emo hin thiang ti hi halloween ziaka abula chuan annu pathalak chu halo omkal mai chuta german trongin thuloin ziakin ithini turi chuan ithi tran to reng ti na ni ti chu loin ziaka german rama khopui pakata chuan serial killer ra sang hlemaya chutul thattu chuan anmi tha te chu an thi ni banga thisenin an ziak thina chuwang chuan chu tul thattu chu calendar killer ti ani papakat lo langin chu pa phing chu jules ania wakmi home helpline a thokani zandariat le zinglamdar ni inkar anin honga mimang angin 911 ang main chulai hmuna chunan call ve thrina ni chumi zan chu julsa duty ni ania chumi zan po chun meiche pakhat kero chun ron callin mi pa pangai nan zuiti aron soya ati dan turte julsan hena chuan ron zotin ani chuan kar pakhat put chu chuwak turin atia chutia chutwaka wang chun siren churon rin misual pangate chun kalbo theita chunu kero chu julsalaka chun alom hlemai chumi nuwa chuan jules chu hanwa kolvelin tv te chu aina chanchin tharlama chuan the calendar killer chung chang chu hanlo puanga amitha te homna bulbanga chuan atha ni chu haziak thrina a horop atanglo chuan chuingai na han thresilo a horop chu tu horop nge tin midang te chu an en kual tirta arkhia chuan police ne na report turin nan tiani serial killer chuan truwa zedan chu hadang big riawani tv chu ofin lekhabu pakhat chu ha thirta dau mai chitilai chun apa chuan ron callin apa biak na chu enga mangai lawina off lui saka a wallpaper a chuan meichia mangheng he chumi nuwa chuan mechenau pangsam buang bula hian ani chu hawakala jul safanu chu ningei turane chunaute chu amutui hle ni hian a hriata abula awakala awa merpoin naute chu harlo abula chuan dam doi tlema zongom bati te chu chin phone call local hun chu ngaka aron kal le tak nuwa chuan phone chu la le ta aron call to chu trong mai lo wang chuan jules chuan an vau bet chem ni tina zota nakina chuan aron call tu chu haron trong veta mei chia lo ni chunu chuan eng wang aron call ngei ni atita heu maya jules chuan i phone number po ka nei hle ne matia ma se laptop screen a chuan a number chu lo langa jules chuan do ta soyani mail jules chuan har sat na nei le nei lo zota meichia biak du zo point meichia I bethei tho ania ti ma se chunu chuan angai lo ve tia chunu chuan atlai to lutu ka lo tiringota ka tran pui thei che nia ti point chunu chuan atlai lutuk to atile chuta zaina hian min that dona ni hatita entin ngei rin ngot thei ati chuan banga zia ka lo ma lo ti jules chuan tunge a ming tia zo chuan chunu chuan clara ni thu a soita jules po chuan a ming chu a soi zui ngal bok tunge tha tum che hati chuan thoma lo ria jules chuan han fang kwal velin tuma chu box silo pindan sang chu ha fang kwala thom kharing ei si in chuwa chuan oman om ve nge niang tin jules chuan a en kwal vel clara chuan jules nena chuan the calendar killer anti mai hian min tha atuma ni tina hril chiang ta meichia chuan ka thu soi hi ring lo em mati chuan jules chuan ka ring lu tu ka lo ma lo ti December ni ruka innu pain atuma zok in thiang tia ziaka haron tia papakhat hian meichia an tha thalak tam tak chu lo ena chulaya chuan 3 Kozar Street ti te 27 Renata Street ti te chu lo in ziaka chumi zo chuan zu chu a han lem pop mai jules chuan clara hena chuan wawini chuan police hril ta che lo tia ma se clara chuan police hril to thu le apasal po hril to thu te tu ma la thu soyan oilo thu chu a hril non le clara chuan ina om lo thu te apasal chuan tran pui lo tur thu te ha hrila
achan po apasal chuan amit vai mai nia angai sak wangani police ten hena po rilru lama harsatna anei thu chu a soisak nia soin azak hle ni o min Clara chuna soya vaura thu a ria chuan apasal chu anui mai ni in Clara chuna soi he ni chuti line Clara le Jules chu anla ti chun zom zel a omna chu Clara chun sil du lo ma sela Jules chuan garasa nia ria thu a soya chuti loin biak lai chuan Jules a nar chu aron thiringot mai Jules chuan a in biak pa chuan a nar thi chu a boi pui zung a harai lo te a re vele mai Jules chuan thil a thlak tak leo turin a hrila Clara chuan ang tin ngei ka thil ti hriat thei ati chuan ani chuan Berlin Fire Department a call center a huneng ma chen na thok to ti Jules chuan a hrila a thu soi dan atang le atong dan atang chuan thil a thlak tak ati nia rin thu Jules chuan Clara hena chuan a hrila nei Clara chuan calendar killer wang ni loin voithum lai ron call to ti Jules chuan soin eng wang nge ti na zota Clara chuan ka hongam lo lom chumi tan chuan an lom ni service in ti ati chuan Jules chuan ni chia nge ti na lo chang mai Jules chuan apasal chuan a ngai sa thin ni an angai ta a chita in lama in boru ka trim ti na zot Clara chuan thate reng mai ti na lo chang si khoya nge apasal la om tia zo chuan Clara chuan zona min van zot nem ve hatia Jules chuan kan in biak na hi nakina enlet le ka dualom har ti chuan Clara chuan I record vekem ni ti na zota Jules chuan o record veke daka somli pariat chung chu chuile thei turin kan da thrina ni ti na lo changa chutin biak lai chuan ama mi thi ho thalak en tu pa kha kar chunga chuan lo truin engemaw hi halo zong kula karatang chuan ron chukin kongkhar lam chu ron pan chu in om ho ming in zia ka mu chuan a thil du chu ha mulo nge niang a let tamaya chu putar chu akara thuin mun danga chuna kal le ta ni chuti lai chuan ju chuan Clara hena chuan vawani to na ka lain apasal bula le police bula awam lo chan chu zota chuta chuan Clara chuan apasal ne na in kar chu hril ta ni apasal chu mi hmuwa chuan traom takania Clara pasal chu Dr. Martin Vernet ania German sarkara chuan ni na poimo tak chelin state secretary ani hiala mi hmuwa chuan nu palhim thei tak ni o min an lang anzan ri ei chuana chuan Clara thin te po chu hanron kalvea lim tak chuan in chi bain in mel hriat tirna te han neya Clara thin te chuan lakom zel chu an dua ma se Clara chuan athian luite chu kom hlei thei tolo pasal fanau nei in hun tam zok ina manga chu mai ba ka apasal chuan athian luite chu kom a phalu tuk lo bokani an liam tak nuwa po chuan Martin chuan athian luite chu amil lo thu Clara hena chuna hrila kom tam lo turin ati zuibok Clara chuan apasal chu mangai ema wangin apasal duang ang chuna oma dan hremi hlotling tak ni ma sela Clara chuan apasal thu pek chu zomin a dan hremi ni na po chu chun zom theiloin afanu le pasal chuan kol chot mai ni chuti zanri anei lai chuan apasal chuan seafood lampang chu adu haulo ani ti hrechungin Clara tan chu na order saka Clara chuan luilam sa te chu angai na lova aten thrina ni luilam sa an chop chu en wangin alung nuai ni mai hiana zu hria a hlaulu tuk chu ading zok mai midang te chuan aro en ta trup maya Clara chuan chung ho hna le apasal hna chuan ngai damadil zui engkim chu apa ngai vek sia Martin chuan psychiatrist ina adam doi cho te chu a eilom ni tin Clara chu zota Clara chuan apumina pai thelo wangin dam doi te chu a eilo ti soya midang te mulo lai chuan Martin chuan a kut chum her sakin eito turina hril an fanua milia chuan nu rilru lama harsana nei chu neilo se adu thu Clara hena chuan Martin chuan a hril tamaya chu thu wang chuan Clara chuan Martin a thu chu awelo ngam lo ani chumi hnuwa chuan Martin chuan Clara chu luilam sa chu a bar luya Clara chuan lem harsa tingangang lemai mase pasalin ei tura ti mio wang chuan Clara chuan tuitilo chung chuan a eita zela zanrian ei hnuwa chuan pindan danga chuan an nupa chuan an kalleta midang te chuan endu riwin Clara chuan a hria pindan pakata manchoin an luta chulam pana an kalna konga chuan lifa chuan chungin an panhi chuan in en wanga Clara chuan zam deuh ti po Martin chuan a hria mase Clara chuan apasal bulani mio vaina zui zela an valuna mi pa te chuan mai ko ran vu theu mai meche pakhat hian an nupa chuan in tur lo pea chulai mun chu han en reng point
me che pa ngai khosak na chi ani lo ti hi a hriat hlia maya Clara po chu azam le ani athil mu te wang chun a omanuam lawa Martin hena chuan hruai chuk turin angena Martin la chuan izu kha in zo phot ro alo ti si Du hast ja noch nicht mal richtig ausgetrunken. An Berliner Kindernot ist doch eine feine Sache. Thu soi te chu Jules chuan alo ngai thla aron har chu le me chuan Clara chu han lo phuar bet to athil ina khan enge mohan polani Clara taksa chu Martin le midang te chuan nom chen nan lo manga Clara chuan a tur zo thlot lo Jules chuan apasal chu kalsan mai turin Clara chu tia Clara po chuan hun rei taka tang khan ka du tolom mase ka fanua milia hi ka kalsan thei box silowa ka chunga athil ti te hi Amelia hian shelo se ka du box si ani hati Amelia chu kumruk ani thu Claran soi chuan Jules po chuan fanu Fabian ani thu asoya kumsariau pa ni in Jules chuan a soi bok a fanu chu khoya nge om tin Jules chuan a zota Clara chuan an om pui tuin ani chu aveng ti soin Clara chuan a fanu chu amu hil ni na soi bok a fanu Amelia chuan apa Martin chu a mangai em box sia a fanu chuan apa nung chang thalo tak chu hrevelo ani Clara chuan ka kal tonge tin malam chu pana Jules chuan ange ti dona ti chuan Clara chu ngoi reng Clara chuan kar chunga lutin garage kong khar chu a khar zui boka engemaw thil a thlak tak ati don ni in Jules chuan angaya ti lo turin Clara chu cha lom mai Clara hena a thil ti chu top san turin atia ma se Clara chu kar chunga lutin a motor silencer atang gas ron lut chu akara chuan pipin lain kar chunga toma in urlum matumani Clara chuan a kar sitio ni namuta wanga midang in hrui hruala vuakan tuma a pasalin lo chan lai te chu aril ruwa ron langa Jules chuan a in biakna chu halati top lo chewa halangai thazel cheti lain Clara chuan a pasal tena an khol hrep nuwa midang in an boi pui dan te chu hre chuka a pasal khan meche pakhat nena dani kha Pompein khanu hena khan anu pui chulo enkol thaturina hrila ti chuan rest rooma an enkol hnuin tlemin Clara chu ron har dewa rest rooma khan huning mo chen Clara chuan meche pakhat nen chuan hun mangin an hnuwa khanu khana kal santani kha chunu chuan Clara chu akal san vele Clara chu arukin chulai hmun atang chuan atlan chukta Martin chuan Clara chu ma choina omani ti hriat chuan atlan chuk donani ti po a hria chuti line Clara chu kot thlera hin alo tlan chuk to lau thong fe atlan chukin an don ni ngei na ngai ma se tu man ron lovin taxi a chuan him takin a lut thea anin biangna chu lo top to in Clara chuan an na tu vigo chu hawa bia ma se kol tlang thailo wangin message an hut chia afanu Emily chu voicemail thonin afanu chu amangai tak zet ti hrila voicemail an hut chia zo nuwa chuan amungoi ta veng mai Jules chu halo thut ngoi reng lai chuan apa chuan ron bia apa hena chuan huna nei lo thu alo hrila ma se apa chuan ron beluizel apa chuan Jules chu khoya nge om ti na zota chola lai mo ati laia chutia work me home helpline tana athok mai chu makati thu hrila chuti line Jules chuan meche pakhat in ti hlum tum a boi pui mek thu apa chu hril chuta apa chuan ka puyang che tunge mingmin lo hril la ka lo zong atia inupui da jana chungchang te kha ngai tu ala hati chuan Jules chuan ngoi ri te atia anupui da jana chu man in ti hlum wangin alo chan to ne khuya ngei omati chuan Jules chuan ina ko mati maka call chu da ta apa chuan ron call lein puya du thu ron hrila Jules chuan hre viau ma sela atopa chuan ami puitum chu Clara ni thu chu hrilta a mingpum chu Clara Varnet ani thu hrila voina lizen hotela akal ti na pa chu hril he apa chu lo in rolo tur chuan ati tlai kho hnuwa ma se call chu da man si Clara chuan afanu chungai tu chokin in ti hluma tum chu ban sana ron luak borin garas kong khar chu hong thoa chumin hnu chuan ama chu ain phi fai ta ni chumin hnuwa chuan intifain ain thlaka ina chuan om ta der mai chanchin tharlama chuan chumi zan chuan vura sur thei awangin lir thei khal chualo turin midang te chu in hriat tiran nia a thei hram chuan in lama tom tura in ngen an ni
chumi nuwa chuan Clara chuan Jules a phone chu lo changin Jules chuan enge an tina zota Clara chuan a chau thu lo hrila a omna hmuna zo chuan Clara chuan kalendar killarina minzon hmu theilo na tura ati Clara chuan ngat yamiron kol renga ti chuan Jules chuan i omdan kha ka hrethiama i thilpal tlang te kha ka hriat thon hu an nia sin tin puyatuma idin hun anga ding tenen hian voi tam kan loin beto tin na chang te tea Jules chuan puyalo tumfo thin to thute an pasalina an ti du da thin mai chiate a biak dan te ma se harsana chuan kian lama pan theilo thin dan te ha hrila a chan po Clara chuan lo soin mai cheu chu an pasal te poisa in ngatan nia chumai baka an laka tangin an fa te an pasal ten an lak bo an hlau thina wangin an pasal te thu chu an oile mai thin ti Clara chu na lo soi an fa te tan an tur ram thin ti te soin in thren chuan zana a thlen an hlau wang te chumai baka tha hian an hlau thin wang te in an pasal te chu an kalsan ngam ngai lo ti in Clara chuan Jules chu hrilani mi pathen khat chuan mei che then khat thil du lo zong tak chu kolin chumi mang chuan an nupui te chu an blackmail thin ni in Clara chu na soi boka Jules chuan Clara chu tiang thil chu ti top turina fuya anun na chula lo turina ti Clara chuan itan ka poimo viewem ni ati chuan Jules chuan ka fanu chung chang kha ka hril to chetiro kha anu hi amma le ma in ti hluma anu chu clinica te pokal trin atira chuan apa ngai view don in kan thria rilrulam doctor te ho omna Barger Hof antia chuan Clara po chu lo om thrina chuta chuan Jules sat nu pui po chu ha kalve thrina ni Clara chuan chulaya da chuan Martin chuan a vau thin ti soya Jules po chuan anu pui da jana chuan depression na nei na sa hle ni na lo soi ve bok Barger Hof te chuan an tran pui theilowa anu pui da jana chu en ti hlum ta ni Jules anu pui chu bedroom in ti hluma tuma chuti lai chuan in chung lama chuan kang mai lo chuakin a fa te chuan anu chu an au tur tura ma se da jana chu a chau to ema wangin kongkhar hong tur po chuan a chuak thei to silowa ti chuan Jules a fa te ho chu kang mai chuan a ti hlum ta ni chuti lai chuan Jules chu call center a thoka kang mai chu thu po chu a hrerenga ma se an inani yang ti rin ngai na shelo atira address an ron soya chun kang mai chu chuk lowa ma se an nuwa chun ron soi lea chu address chu Jules na hria chun makatil hle an in nge lo ni sia man mo fe chun an in lampan chun atlana an in kot vela chuan kang thel pol chun lom theu mai in chua valu chuan a fa te chan tu nei lo lo kang hlum te chu Jules chuan awa mutamaya anu pui chu bedroom in ti hlum tumin a omani ti po a hrethiama thil thlen dan te chu an nuwa tang chuan a hriat thei vek mai si Komm. Raus. chung thu chu Jules chuan Clara hna chuan a hrila a hril zong chuan Jules chu thin rims ve mai chuan ala om chutian in biak lai chuan a ma thalak en tupa kha Clara te in lampan chuan a ron kal ni hian alanga chulai chuan Clara chuan dam doi chu halo ena a eidon nge don lo ti ngai tu mek Clara chuan an in bulvela chuan mi ron kalan omani ti a hria a hlau mel hle chuti lain Jules po chuan in chunga chuan oman om ve ni ti hria chemte pakhata kim lo ti po shebok Clara chuan in chung chu fangkual velin dar thalanga chuan vauna thu in ziakte laptop a chuan a video duk dak lo zet mai lo in play te chu va hmua Guck mal hier. Guck mich an. Dreh dich um. Clara lo talbui lai chon Jules po talbuya in chung chu pangkualin dar thalang pakhat chu hati kea chu a thil ti ke chu mi an ron kalle kallo hriana turin chuat lai chu na chap dar ta ni Clara chuan an in bul hnai maya chuan calendar killer chu a om ni in Jules san hena chu na hrila banga thil in ziak te chu thla lai na wathon anni pani ero chu hin bezelin Clara chuan Jules san hena chuan amma an ti thai chung chang te chu soin chung thila chuan Martin chu ain rol ni nge ya arin thu te ha soya Martin chuan Barger Hof chuan admit le du vain chu tiang chuan a ti ni in Clara chuan angai ni asaruak video te chu Martin chuan anaya chu baka tuna omna cabin te po hi
Martin chuan a hria midang chuan an hre ve lo ani chu tiang ani wang chuan Clara chuan a chunga thil ti tu chu Martin ni nge in a hria rilrulama anat na chu rem changa mana tum ti a hre boka December ni ruka anni chu anin nei chi a bokatin ni Jules chuan anin lama chuan hoa afa chu laturin atia an in hnung lama ani chu alo omanga atran pui theyang tin Jules chuan Clara chu a thlem ta chuti lai chuan a hmami pakhat lo lang kha Clara ten lama chuan ron kala Clara chuan lo muin anin biak na chu ti top chuan silo chuan angoi tarenga Jules chuan eng ti ziang ngoi reng tina zota enge thil thleng tina zota chu pala chu aron kal hnai zel mai si in chunga chuan aron lutta a Clara chuan ama tha tumtu ni nge ya ringin alo bi ruksana aron lu lai chuan lo bi ruin Jules chuan aron au zela wangin auto lo turin atia anin biak na hati top nuwa chuan chupa chu in chung lama choina wa kulvel chutia wa vel lai chuan Clara chu dokan we hian lo bi ruwa chupa chuan a laptop vom chiat te chu hamu chutia in chung lama awa kulvel lai chuan Clara chu in welama chuan lu thlain kong khar chu dim te na honga awak chuak ta ni ti chuan vur tlakara chuan Clara chu hatlan chuak ta ti chuan chak zet in thing huna chuan tlanina tholop hlop mai chupa chu Jules sapa lo nia Jules sapa chuan ron bein mese chan chin chu ron zota hotel lama chuan a kal ni omina pa chuan in soyani apa chuan Clara chu amulo thu a hrila do ta hril che nianga ti Mase Jules chuan nang point kanui bum fo thina I thu soi hi koi chi big lo alo ti tlat maya chuti line Clara chu local zelin oi panga hian alum thla motor ko a chuan lum thleng thlain kongzol lai tak maya chuan atlua kongzol lai taka chuan ni khur khelawin alet tareng mai ni nakina chuan motor pakhat chu haron kala Clara chu ron muina ding chat mai chupa chu akara tang chuan ron chuakin me chetlureng chu haron huwa haron panta aron khoi nuwa chuan Clara po chu ron harvein chupa chu a hlau hle maya amero chu chupa chuan hlau lo turati in atran pui don thu rila atira chuan Clara chuan ala hlau viwa ma se rilo tea chupa chu hanel tranta ti chuan motora chuan lu tirin Clara chu phurta ni chuti lai mek chuan Clara tein lam ve thunga chuan Martin chu lo thlengin akara tang chuan aron chuaka in chung chu ron pangkualin Clara chu mulowa in hnung lama chuan kehnia ka mu ta ka wangin Clara chu atlan chuak ni na ngai ta ni chuti om lai vel zong zong chu Jules sapa chuan alo en vereng mai boka Clara ron chan chuak tu chu ni pakhat Christmas putar anga in thua mania chupa ming chu Hendrik nena chuan Clara chuan khopui kan thlen vele iduna mun bera min chu tir do niati mase Hendrik chuan doctor mamoni kha damdoina ka hruang je hatia Clara chuan phone chu en in signal nei der lo mai Clara chuan engtizia Christmas putaranga in chenge ni zota ani chuan party na kan kalalom le ati chupa chuan fiam thu te thoin Clara po anui de sun mai chuti line Jules chuan voi thum zet mai churon kola tuma ti chuan Jules chu va bein calendar killer chu an kabinaron kal thu chu shiltane tuna chuan motora chuan thule khopuila mapan mek thu chu shila Martin chu aron hodon meka chuwang chuan Martin a thlen ma amili chu wa mu adu thu shil chuti lai chuan naute chuan anuron awa wangin Jules chuan naute chu awa bia awa chul ngal naute chu a boi pui chung jong chuan Clara chu alo ngoi renga nakina chuan Jules an hena chuan Clara chuan iphone kha habeng bula dala kalo zai sakangeti tichun Clara chu nauta khriat tur chuan han zaita chuti zaita ka chu naute po chu mu ve mai Clara po chuan Jules nena chuan amile mutura akal ngal tur thu rila apasal chu mangai masela akasan tur thu soibok afanu nena ero chuan kalanga Martin chu chua sannal nalatum thu Jules an hena chuan shil bokani Jules chuan kalo puyang che amile nen hian ven him chu ka duani khoya ngei omna min shilla karon kal ngalang atia mase Clara chuan ke main ka ti theyang ati tuna chuan thala ka nei to wangin midang te chuan asuang tuna mai ani lo ti an rin ve ngei to ringa reilotea December ni rukpo azo mai dona adam ko chu ngei don in Clara chuan in ngai ani ti chuan in biana chun ti top ta Clara chuan Hendrik chu cigarette chu deal vein ani chuan hnunglama han pek khatalo mati
Lai tera dil chuan a hma chuan teisar lo om reng maya chu wang chuan Clara chuan Henrik chu hlau ta ni chutian din lai tak chuan Martin chu ron lang thutin Martin chuan Henrik chu aron soi sata bor maya chita Clara chu motora lut turin aron vin tur mai ni dang ang lo tak main Clara chuan Martin chu atilet veta kha maya chuta Henrik chu amotora chuan da lutin Henrik nena chuan ateisar chu dil ngal Jules sapa chuan thil thlen dan chu halo ngai tu wanga pan tur om chun chu pan mai thaina hria chumi nuwa chuan Clara chu Martina motora chun chungin December kilarina avauna thalak te chu Martin chu mu tira mase mureng chung chuan Martin chuan Clara thu soite chu lo oi chung lo thalak chu ka mu chuan police ka bianga ka mu lo ani chuan Bargerhofa ka admit leng che hati garasa chuan kalin inti luma tum dan te po chu alo wa mu chu veka ti to lo turin Martin chuan Clara chu hril bokani chuti lain Jules chuan in chunga chuan oman omti hriain awa kul vela Clara chuan phone a khoi chuan engei ti alo tia Clara chuan Martin hena chuan viguan min texem kan en china nge ti chuti Clara le Martin te motoran chuan dun lai chuan Martin chuan engwalnge therapy la lo min ti thina ti ro ni e kapa khan mi soi sak hrat ema kanula chutlan bobok chuti anga ni wang chuan ke hian therapy kalak angai ni hria mase therapy la ka ngai lo ka votrin che ka soi sa thin che hete bo hi nangma ni phalve ka lo nangma le nangma in zaro chuan enge ka zana chan tur che tina ang le tranta anu pui chuan ti thin rim sela soi sak chiam mai chu du tir lang reng mai Clara chuan ka phal sak chemo mi hurpu ka min hruite kha kema thu ani em min soi sa vak turin ka ti thin chem ni nangma min soi sa thina chung chu ka du wang ni lovin ka hmangai wang jok chele ka fanu wang jok chi hin ka kal san lo che nei hi tin apasal chu changa chuta apasal chuan min kal san lowang tiro ka hmangai che ni ringem hati chuan Clara chuan na en tareng maya chuta Martin chu thin rim thutin Clara chu a soi sata bor mai chuti lai chuan Jules chu alo la thru mai maya in chung vela chuan thom hri na wa kulvel adar tharang chun noi kha ama chuan hreloin awarap peka ti chuana ke chu boi puile ta chuti a ke boi puila chuan thoma hrele thoma hri na lam chu ha pan zela note mun na bula chuan pindan te nau hi lo omin chuta chuan phone a mua phone chu a thi na la re lo ti wa mu chuta naute room atang chuan film khur tak chuan a kalsona chuti wa kolvel lai chuan a hnung lama hian kordum ha pakhat churon kalina ni chuan a ron bei thut mai chupa chun chemte kengin amal puya lo vit hliama chupa tlan chian lampang chu Jules chuan vapanin tukver bulai hian chupa chu lo dinga Jules chuan ka tran pui thei che ni local roti chupa chu alano pan mel hlemaya rol thar chu hlim hlol mai hi ni chuti line Clara le Martin de po an in chun ron thlengta an in bula chuan Jules sapa pokha haron ding ve chi mai kar tangan chu don chuan Clara chuan Amelia mulai min khoi to lo wang emati chuan Martin chuan katile ti lo tur engma min hril su atia chuta Clara chuan nain rin lo lain Martin chu teisar mang chuan adep ta ni Clara chuan kongkhar khar khumin Martin chu a chu sana chuti line Jules chuan amal pui hliam chu lo boi pui ve mekbok Jules pa chuan pon lama tang chuan thil thleng chu lo ngai changa chuti line Clara chu in chu a chuan ron luta Jules salo omna in chu Clara ten ngei mai chu nia Clara chu in chu a chuan ron lutina thim khupa film khur tak chuan ron kalzel ti chuan zoi mu chuan ron kalzelin naute pindara chuan Clara chu ron luta chuta chuan Jules chu wa mutani Jules chuan afanu Amelia chu halo ompui reng maya chuta Clara chu Jules chuan hresani om tak chuan alo bezuile ngal Clara chuan Jules ni emati chuan o ni e ati maya an naute Amelia chu Jules chuan muthil na dam doya pek thu a zeblo Clara chuan Jules chu rin hel na chang hriat lo vain te sarpo chu mangman lova Jules chuan chu sakina pai sak mak mai note mu hi lai hi ti har lawang ti in pindan chun chu sana chuti lain Martin chu kara chuan thuina chuak thei silo ponan chu chuan banga chuan Jules chuan December ni ruk nangemo keemo ti chu lo ziaka calendar killer chu Jules ngai mai chu lo ni Clara chu tha tumin lemalo changkul vel mai lo nia
Clara chuan tilo turin ngen ma sela Jules chuan a hunani ta lo ti an kebina khan CCTV alo da avek maya Clara chu Jules chuan uluk takin alo en thli thlai reng mai lo ni chuti lai chuan Clara chuan tlan chiata tuma Jules chuan ron umzuin chemte ban man mai na man le ta Clara chuan Jules an hena chuan khongai adil lom loma ma se Jules chuan Clara chu tha nge tumsi chuti lain Martin chuan akar dar thalang chu lo ti kea ti chuan pora chuan ron wak chuk theita ni ti chuan in chung lama chuan ron chuak chowa chuti lain Clara chu Jules chuan emo halo soi pui mek bok minute song mala nga tur thu Jules chuan soin Clara emo Martin emo chu tha tumani Jules chuan Clara chu apasal khoyang e tina zota ma se Clara chuan hum hima du wangina soi du lo Martin chu ron thlengin golf tiang chu haron la ru trema zoimuin Jules chu ron panta Jules an hunga chuan Martin chu ron langin ma se Jules chuan dar thalang atangin ani chu lo man hlau mai Martin chu na vok thelta anin chaita ni Jules chuan Martin chu vita chuti lain Jules sapa chu in lama chu na ron chove bok Leia Vigo a lo tla hlum reng mai chu apa chu na hmua Jules khan Vigo chu athatani mel Jules chuan Clara hena chuan minute lin laneya ipasal hi that turani hatimau mai Clara chuan ifanute chunga chuan enge thleng tia zo chuan Jules chuan an thito ati Jules chuan Clara chu apasal ni khulo tak mai chu that turina thlema dar som pan hi ri trep to le hala dar som pan hi chi chi chuan ti hlumatumani ti chuan apasala vi hlumaturin chemte a pea Clara chuan apasal chu vi hlumadu lo a hre hle maya ipasal hian ati du da trin chen lomi thatta che tin Jules chuan lo thlem Clara chuan Jules chu khongai dilin Martina thina hian the janar chu ako kirdon hlenem inupui thina chu kator puilu tukche chu wanga tuali tha zel ker hi angai lo tin Jules chu thlem le da tuma ma se Jules chu ti mai thlem chi ni to lo Jules ma chuan Clara chu atrapa chita Clara chuan Martin chu thattur ni om tak chuan pan phea chemte po chu keng Jules sain rin ma chuan Clara chuan Jules sake atak mai chuan chemte chuan wa chun tapop mai ni Clara chu bok wak trokin Jules chuan ron umzui ngala akia phura wangin Clara chu atlan thei bok silo Jules chuan ron nang chinga ani chuanin pani hianin thiang tia vitum lai tak chuan silai ron retrain Jules salua tak chuan a foa alet ta top mai ni Jules chu ama pa ngai chuan ron kaplum ta ti chuan Jules pa chu ron kal nain afa pa chu aladamem tina han cheka Jules chu lo thi chiang hle Clara ten hena chuan apa chuan Jules chu afa pa nei thua hrila chanchin tharlama horop antarlan kha apa chuan lo muin chu thil chu afa pa ti ani ti hrethiama chu wang chuan afa pa chu aron chui char mai lo ni Clara chuan in phel sok in afanu chu pan ngala ain pom wong mai chumi hnuah chuan chanchin bumi te ma Martin chuan thil thlendan chu ha soidona ani chu sarkar mi poimo takani wangin mi te poinan ngai ven hle mitam tak lo pung khomin chanchin bumi te pon ron kal trewa ti chuan Martin chu ron ding chuakin midang te chuan a thu soi chu han ngai thlat trap maya an chiat to dan le an thil ton te chu mi pui hriata chuan a puang zara chuta amai chu ron top thutin ama Clara hena a thu soi zong kar chunga hanom lai mi te chu Clara chuan a phone a khan lo record vekin Vigo an message min thonem kan enange atipa khan Clara chuan Martina thu soi zong chu alo record vek mai lo nia chunga record te chu mi pui hriat thei turin aron play chuak alo ni Martin chu misual tak ni in mi hmuwa chuan pasal thatak angin na langa ma se anupui bula ero chuan misual tak ni in anupui chu kutthla ka hrat em ani chung thil chu Clara chuan torbo mai tum lovin Martina ni na dik tak chu lan chu tira du ta Sarkara ani na poimo tak chuan a hum thei talawang ti chuan reilo te a police te churon kalngalin police te chuan Martin chu hanron manta anupui se sak thina wang chuan Martin chu zela tan tirani don ta ne chumin hnuwa chuan Clara churon langin Martinan komma phallo a thian nu ngei bula chuan ron kala anin ku vong mai ti chuan film chu heti hian han khai khom don teang dajana chu apa chuan a sei sak thina wangin dilru lama harsat na halo nei ta
chu har sana chu asut kian thei mai lo wangin da jana chuan in ti hluma tuma afa te chu ati hlum tel pal ta ni chuti afa te ati hluma wang chuan jul sangai dan chu hadang lam ta rilru lama har sana nei te chu ani chuan ti hlum zela du tamai ti chuan bajar hofa tang chuan Clara address chu na in Clara chu habitum tranta Clara chu ti hlum ngai tuma malain an ina chuan aluta an naute chu muthil na mang chuan vatimuin an na om tu Vigo chuan Jules chu halo bi tharenga nakina pe chuan Vigo chuan athi pha ta hialani kha Jules chuan Clara chu chimbu doi velin apasal Martin chu hoturin atia Clara la chuan apasalai chuan Jules athu soi chu oi joksi ti chuan Clara chuan Jules athu soi chu pomin an in lama chuan akala chu Jules sadu dan chi ani an ina chuan Jules chuan Clara chu halo nga renga ti hluma tuma ma se thil pakhata om chu apa chu nia apa chuan Jules chu tual that tu ani ti a hre chuk tlata chu wang chuan Clara chu Jules apa chuan chan hi malo tum ve tlat si ti chuan atopa chuan Jules chu apa ngei chuan a kap lum ta Jules apa hi a fak om ngot mai ke ni mitlang lon chuan kan right kan ria kan duty kan shelo Jules apa hi chuan a duty a len chiang hle atop khe lo thlir zo vain kaloma lo damula lo hriselu la film dan en mule thui kan tum do nia